tun topic a chuanin philosophy zir dan tur tin don ta a zir tran tir te tui tran tir te tin tuna college sakal lai mek te poniang chu tun mai philosophy kan lo hmel hret ngai lo ta ta tak chuanin eng tin nge heng concept har tak tak te philosopher hming lam har tak tak te eng tin nge kan hret reng thiang tin thu in chu tam tak te lo om ta tin article tam tak ziak chhiat te lo om ta chung chu eng tin nge philosophy a peng sang sang mi kha kan zuk identify ang ti te kha ni don ta ta chuanin ke mai na ka zir dan tlang pui ka soyanga a chan chu i philosophy group lian na inom chuanin enge klema beginner howina i khuya tangin nge ka chhia tha dang ti hi an lo zot thin na tam tak ka hmu chu Plato the Republic chair ti te Descartes meditation chair ti te tin chumi pian lampanga Nietzsche te chuanin nge modern philosophy wekin Bertrand Russell zia history of western philosophy Bertrand Russell zia chair ti te ni thin ta philosophy zir tir tan chuanin khang atang khani philosophy kha man ngai na umak ngai lo ke ma chuanin achan chu academic dewa clear lo thei ani lo ta academic dewa kan kal chuan thil reng reng kha eng topic po soi se zuk identify kha ol ta thin ta ni chumi ni wang chuan ke mai na ka lo zir dan thin karon soi dona hemia hianim ni han soibel kan du de boka chu mentor tha nga ya ka ngai ke chuan mentor tha kan nei lo chuanin ma ni in hai chuanin a buai kha ka tin english kan lo thiam tok lo na hian I min ti thuan op theya chumi wang chuanin enge min kai hroi tu tha kha kan mammo ka ngai ya ti chuanin han kalta ilangem kema history atangin soi pop pop pa ilangin olsam ome hei in lo follow thei chuanin in man shim shimang ti kha I ka tiam ngam chu achan na chu enge middle te high school ate ke po lekha lampang tuimi kan lo ta simple pa sa chho char char thin ka ta kanuam ti song chu enge thangkam te daiwa nuam ti mi kha kanita sanghaman te chengkol kai kuang chakai ilawang te tin thangkam mo chuan sabave khan nuam ka te mem thin bok ta khangang atanga philosophy mel theta chuang zong zong chu ban san mak kha kanita philosophy lampang le ra ka cher ta chu thingtang nau pang tan poa nge philosophy un pui pui ka man thei chuanin keima kong zu ang kha adiek diekin ka soidona kaldan phung zong zong kha chung ho chu in lom man tang kai be thei chuanin a ziang otang chan chu lekha bum mal latanga zukman tum chu keima chuan thil thei ka ngai lo ta chuan ama sebera chuanin sang ni som pahnia khanin mizo atheist group he ka hmu fuwa ta chuan an thukhel tam tak chu kan ena makha ka tia pathian han rin lo top mai kha angai tu pok ngai tu thiam theilo ta ni achan chu Christian Bible kan ta by culture kan ni bok ta khalai karamin pathian man rin lo nge social brainwashing kan ti don nge I sociocentrism kan ti atanga khangang enge thil thar lutuk unconventional lutuk thil lo thlenga kha makha ka tia ngai tu pok ngai tu thiam lo ania amai ro chu an thu sei tam tak kan chiar zela mizo tong vek ani bang khan amar mizo tong vek ti rual khanin technical term lian pui pui kha chu atam ta hei ontological kan ti te cosmological kan ti te kha nge ni ti pok ha chong lo amai ro chu tam tak kha hre thema mual mual I enge bo tok le ka zuk hriang deuh kha kan ni ta ta chuanin sai minga sai lo aboral to ta kha ka va zo to inbox a eng chungchang atangin nge pathian omlo chungchang in khel kha ka ti ta ni ta chuan ni chuan philosophy atangin aron ti ta ta chuan philosophy thumal kha ka hre chau ta chu sang ni som pani kumlai hol vel atang kha ni ta chuan khata tang khanin an thu ziak te anin hnial na te kha ka save ngat ngat mai ta ni khati lai kha chuanin opera mini kha kan mang thin ta opera mini a khain tam takha enge a page kana save thei ta article tam ta kha save thei ta
azia khop mai ta amaro chu phone kha alo che thina lo chet kha chu da bo ngal khani mai zel ta tunlai ang khani tunlai angin Google Drive te man na chang te kan do shelo ta tin enge screenshot ada na chang te kan do shelo ta chu chu ta khami mizo atheist group kha ni kum chan ve vel kan om nu khanin om te le sai hmenga in biak na hi an Facebook wall in biak na ka muta ta chuanin mizo thinker group kha ka an siam tan che ti kha ka ba muta ta chuanin ka join ve la ta ka join tir khanin mi som pho kha kan om loin ka shria ta chuanin I philosophy science theology sociology psychology I religion lampang khan khelas em ta ka ngau ka chiar char char thin ta mai kha ka nei ngai mang lo ta ne amai ro cha eng ba kal phung po ka re chong lo chung ho chon ka ngai tu na khan ti buai to ko le ka ni eng nge eng ber nge an sui po ka re chong lo ta ti khanin ka eng nge ni chiar mai kha ka nei chong lo ta ti khanin ka chiara ma ni ril ti buai to ka khanin ke ma a nge curiosity te sense of wonder kan ti te khang kha aron kai tho chua ka chon ke ma ni tui hal la ke ma tui hal la kha I aron ding hal mai ka ta chuan I chumi group atang chuan mizo thinker I scholar and researcher group in ta tuna po hian lo oma chuang file tam takan da te chu mizo atheist group apon lo oma I PDF advanced nom ta chuan mizo tonga thuziak tam takha article bok anga ta chuanin adu tan kha chuanin highlight thenga mizo atheist group ro chu highlight tur vakin ka ring lo chan chu nange zat zu te han boral ta ka khan I hlui hlon deuh kha ni to ta hrim ta free thinker and sorted game of Mizoram ti kha an han duang le ta ma ro chu kha tumang khana kal lo ta mizo thinker zo kha ron parvul zo ka chan chu khati lai kha din sai hminga te Charlie te chuan omte te umarama te tin te Silomecnas te I enge sechana te rama hilusiak ting te Jade Home te mek mga izola te ho khan tam thin ta tin Anthony te ho te po chuanin I khang ho kha ke ma chun ka mentor te ning hal ta ni abikin hei Charlie te omte te sai hminga te zozu te Anthony te ho hi I uwala te ho te po ning chu I heng ho hi kati buai rai thina ni ta ni kum tum chung kha chu phone call in kan ben na sata a chan chu khati lai khanin WhatsApp kha kan la mang lowin ka sia WhatsApp ka chu sang ni som pali chon hulam panganiam kan man ve tran kha chu tiang chu ni wang chu ni Facebook ani lo chuan Facebook atanga ni lo chuan ni I phone call ang clear khanin enge ka injir na man ruwa de wan ni chon ma ni kha sang ni som pathum bor chho vel kha ti chuan ni ta hian in han kal tai langin zir dan kal phunga chu ta hian ama sabera chuan khati la kan 2G kan mangta ta chuan college le university syllabus ka mu thei ang ho kha I he jada fu te tin enge Delhi University te JNU te tin enge Nehu te tin Tripura lampang te I kata PDF ka mu thei anga ka download ta thina ni tin chu pi lampang a chuanin ei MCS question kan tiang te khang ho kha I enge thil kal phung man tur tan khanin ka download na seta chuanin a hnu lampang chuan 4G te kan han nei chota ta khanin I enge outline ang ho ka download na chang khata metaphysics outline te epistemology outline te ethics outline te philosophy shim outline te tim philosophy le science a relationship te tim enge ain an lo na te dissimilarities te ho khati ho ka download thin ta ne chuan khang ka download ho kha le khabu kan chok ta chuan ka ziak le mai thin ta ne hei metaphysics huang chunga an tong kam han bi ka ni a hei epistemology huang chung an tong kam han bi ka ni a hei hi school movement ani a hei mi hi epistemology lama anin sora hei metaphysics lampang ai sora te khain ta khati ro kha ethics te I enge a in enge ar I mu thei kha chu an om vek tho ta ni ama ro chu an stress ho big chau kha ka en thin ta ni chuan hemi outline hi tun thla ka la man anita he modal logic te tin I semantic lampang ate hei ka mang tang kai tun thlengin tin I syllabus po hi ignu hi ka mang na sa em buk ta ka download sa tin
chumi piala pa chon le khabua ka bultan na ho chu ne any for the miss ka ta hian existentialism for the miss te logic for the miss te I enge metaphysics for the miss ke mani layman ho ta na hriat thiam thei tura an zia khani wang khan khang ho kha ka download na sata ka share na sabok khang ho kha ama ro chu ka thil share ne khawe khata ale kha pum ka share thap ngai lo ka du big te outline na concept ho big te kha ka songa tarang khadim kan share thin ta ta chon ka hriat thiam lo kha Anthony Mo yete Charlie te ho te kha te ho I phone calling ka zot le mai thin ta ni achangim ni Anthony pe chu amengri ve thin ta khati hun lai po khanin zanrei tak taka ka vati boy thina zanrei tak taka ka ngai to ka hriat thiam lo ang te ka became caution effect te pe chu ka ngai to ria ka ni ka thum hnu podin caution effect kalphung he ka man lo hrim ta enge ni ti kha I Aristotle ena lo danglam ta final course ka muta Jasmine te kan ena final course ka an lo pom le che to si lo Hume kan en le David Hume khanin enge heng hi chu customer ni ti zong khan ron soi le box si problem of induction kha ka buai tanu tuk ta ne khang kha enge cause and effect chu niang ti te ka kana ka ena cosmological argument te ka ti lai tu pui thin lai khalong ta kana lo reject ve le box si cosmological argument kha ta ni final ni kho sang te kha a buai kha ge mem ta ni chung chu kaman thiam lo ta ma se chu soi le soi nu classical Indian te kha kan en le ta Buddhism te tin hemi inferential knowledge sung chang han en khani akal phung te kan man chop chil le ta he ta vai ho zi atang te tin an no ziak simple the boka tin diagram tin en te en tur te lo thina bang khan nim man lo osam thin bok ta tu nu thleng po hian ania I thil reng a hian ni ka zon ma sak ber chu vai ho zi hin thei se te hin zel ke ma chuan sap ho zi un pui chiar do ai chuan in vai ho zi simple te ange phone kim si ke korte ang toy si phone kim si hre thiam ol sam si ka do thina ei hi logic for dummies te po hi download la thalo ta logic inserna ta chonin tun thang kala ke win ta tin copy and ko hen te po kha ta khami po ka thae mem ta chuan ale khabua chon heng upline kalpung kan man to chuan surface wall hi tha ka ti ber ta chuan achana chu na pangkum som pali sophie bula khanin philosophy chung chang in zet ti ren ta self atangin a han tan ta a tin ancient kan hmuwa I modern te kan hmule thei ta bok ta or sam hei hi maro chu outline shet lawa zuk cher ve tap chuanin enge metaphysics chin ti po kha ani telescope rebok si epistemology ni telescope po rebok si lo tang ka chuanin a boi thlang ve wang ti kha I kan soi sa do a chuan critical history of western philosophy hi tha a wai masi zi ania hei hi ka mang na sa chuti lawa chuanin Irasan Gupta kha a short history of western philosophy ti ding ka sia kha nge a short history of modern philosophy ti zo ko Irasan Gupta ka chuning nge ya kha lek bu pan ten ta kha mang na sa ke na sa chuan introduction hi a eng po hi a tha ka te ka metaphysics ani mo epistemology ni mo ethics ani emo I enge philosophy shim ani emo philosophy of science philosophy of language poni se introduction shim hi chu ke ma chuanin I chiar ma sak nga ya karuat nge a bu chung zuk lu chil tak main tuna po hian han lu chil tak he ka nei lo ta Wittgenstein te po ka bi na seta Tractatus Logico Philosophicus tak gel pe kala chiar chok lo ta ka chiar tam ber zo ke chu spark note te mangta a tim internet encyclopedia of philosophy te tin Stanford te Plato te ka mangta henga tang hian ni enge an summarize te tin journal hol kha ka bi tam zo ka ta an ma ni zia pa ngai tak he chu han chiar chho he ka nei lo ma ro chu enge confirm na tur ta hen ka do thina wang hi ani ka bi tho chuan iknu hi a tha ka tia ke ma chuan heng introduction bu sang ai chuanin iknu hi ka da sang bera achana chu engkim kha explanation nei vek ta alo ol sam bok ta a chuan a huam zau bok ta a tim zona chan turang te kha lo om vele zel bok nan khanin iknu hi MA khleng hian ka mang na sa college lampang po hi kala nei ka nei dul thina maro chu mani khanin phone kha ka reset ta khana bo ta feka chuan concept chung chang hi helai
a harai ber thin ni ta a chuan chu philosophy chu concept generate na hmun ani ta a big in German ho pe khu entai langin an chapo atilo thilo ta concept an generate ni em ta ne ontology pe chu German atang lo chu fi tak lo ti te kha lo ni le ta zela tin derrida te ho te point ho ta China raman kaleng China ho chon philosophy nei lo ti song te dan soita tin European khumi an ma ne po European huang chunga tho ma se European hi chon thot bak an nei lo tiang te soita an ma ni German ho enge ain da sang thiama a biakin metaphysics ontology a hiam tin hermeneutica po hian an lo sang bok nen hian in ta thak chuan mentor tha poimo na mentor thani Anthony te ka ti boi tam na ber po he ta ni a history and development hi chu ka zot mangai lo kami concept an chai da na le I kha I antenna ni cha uberman skalon ta loin ta se superman ka superman kha enge ni chuanin ni cha khan engwanga soinge ni tiang zong khanin ka zot kwal thin ta heta ni chana I Christian te zu counter na te khang angvel ka chu ka zuk zot ngai chong lo ta ni lo kha chuanin hriat chakin ka vatui ha le don ti ka chiang sa ta maro chon soilang tho thin ta soilan lo the pon ni lo ta I hemi wang hian ni enge history development hi chu ka zot tuk ngai lo ta yang ni po mentor tha in mamo don te kha engti khuna ponin har satnai ne piang concept a har satnai ne piang kha in zo hal chat chat thei tur ang mi kha in mamo don tin I PUC hi abikin an felami sangkimite sar MS te Miss Emily te hote tin sar tan pu phei chu min influence to berenta continental philosophy lampanga maro chu katui chun som talo tuklo ta a Heidegger kha part 2 chu kala thota college zirba kha api lampanga khani paper ni ang kha chu metaphysics a khanin kallata mase khati hun lai tho khanin ke Srinivasa zirten hoya Wittgenstein kha part 1 part 2 takatas le philosophical investigation kha kan tuile wang khani nge ka philosopher ngai san ber lo ni na zona kanim ka hlam che deuta content lampang hi chu maro chu Heidegger te Sartre te Gadamer te ho hi chu ngi kalabi reng deuh tho chu chu ngang ni wang chuan concept harat ma wang chuanin zo the tur kha engtik lai bo zo the tur pan ngam akha kan mamo ti kha aswal login ka hre ke ma chuan mania in hai ko ke chu lo har khop mai tun mai kan lo shet ngai te lo ni bok lo wangin tin enge khami a chevel thil vel ani takha an soi pe lampang a chevel thil lakha hriat te lo ngai thin ta chumi wang chuani mentor thanai khangai chuan ta tak chuani khang concept kan hriat thiam thein tur tan atira outline syllabus kan soi ho khalo tangkai ta ni ta chuani dictionary anga kan phang the ta ni khang lekha bu introduction te history of western philosophy ti kha antina cause and effect causality kha lo entai langin David Hume kan ke wanga cause and effect kan zok mo thei ta nga ta hin om chuan heta mi la te khan ta nga te khanin alo all sampani dictionary ang deuin ka ngai deuh top ta te khan content atangin ve khata chiar abula tanga to thenga chiar top ka chuanin alo har sata chuwang chuanin enge selective de wa chiar the tur ta ang khanin outline te syllabus te kha alo poimo ta chiani chuan han kalle ta ilangin keima chuanin Reddit Wikipedia kuara hi ka mang na sata ma se mitam tak chuanin an soi sel na sahi im shawakang Wikipedia po source klak mo mal takani lawan ti te kuara phe chu ngai dar sang sang ania a chhor klak lo ti te journal ngenge ti te nam thin ta Reddit te ma se an shelo ka ti keima chuan an shelo ka ti meng subject dang ajang ka shelo philosophy a chuanin man nge tur hi acha na chu keima ina experience a chuanin lekhabu sang sang PUC library mi ho khu lekhabu khu ka keu chuak vek to in ka hria voi khat mai ni lo lekhabu tam tak ka hon thin ni ka cher chuak vek lo ta ma se ka keu chuak vek thu chu outline an bil khan ka zong thina hriat thiam lo hlir khom thin ni ka cher ka hre thiam chung lo English lo thiam tok lo nen ta tak chuin Wikipedia ka lu ta lu na chang kan hre to ta chon Reddit kan lo hre to ta kuara ka hre ta chon ngai dan sang sang bi sang sang ngai dan kha ron ta ni ta chonin man na lo ol ta ni ta chon kha concept ka man kan ol choin anu khanim kan bel lo choin thil dang kha concept ka hril fe dang pol om se man na lo ol sam to voi khata har se professor zia cherai chonin
enge philosophy lo tui pui tu te hoina ngai dan an lo soi kha hei taki Facebook a phan tang kai na thin ta philosophy group CD Johnson na group pe hi chu tun thleng hin kalam hang ta realism te I enge direct realism te indirect realism kan te idealism a ponin absolute idealism kan te tam tak om ta kha khan mi tam tak khani tran mun an lo nei ve thina chung an tran mun an ron soi chho te chu man la lo ul sam jok ta ni hela ya technical lewa an soi ai chon hela ya ordinary language hante mai te ang I pangai de an ron soi ang ho kha man la lo ul sam ta ni hei takin ya kura te kadun chan paruk pasari chiar tur lo om thin ta a ta chuan khatarang khani ngai dan lo siam thiam kha lo ol ta tin a hnuwa lekha budang lo chiar po khani I enge ai zau zok le thuk zok am man ol sam the tur ta kong poi mo information tan man ta na thani chuan philosophy basic hi ka mang na sem em bok ta hi ka en na sat ber ani tun thleng po hianin I movement school te history te ngi ron chui chho thina chuan I Stanford te internet encyclopedia te spark note hi chu mi tam zo kedan man ani po karinga hi chu rin tlak bok ta ti lawa chuanin the guardian hi ke en na sata chuan I angel fire hi ke en na sa boka chuan scientific american hi ka thil thlir ani scientific rim content talampang hi ka lo ta sa sa chuwang chu analytical lampang hi in sorbing ka duwang hi thil tam zo ki chu scientific american lampang hi ka en na sa ka chen na sa chuan YouTube lampang hi chuanin Gregory P. Sadler hi lo endula he pai thiama a video ho chu mai ka nei po ka selo e pa hi chu ke en de vek zela chuan closer to truth hi ke en na sabok ta hi philosophy lecture ang pui pui khani lo ta I philosophia le science a leading ho tun haya kan mu the tak ko ka kom na ani thin ta university sang sang ate college sang sang te kal thin ta kom na thin ta until chei ho hi ngai nom chi pathian om lem lo te free will kan nei lo te atam mai consciousness sung sang te chuan Daniel Boneva ka po hi hi en ula maro chu a deliver hi tha ka te wak lawa ngai nom ka ti chin lawa maro chu a informative the em awang hian en lo thei lo ta the Thomistic Institute ve thung hi chu theology lampanga kong kan bo lo nan kong ka bo lo nan ken ta tun ma kai kalbat te tim nge Paul Tillich te hi ka tui pui thin ta maro chu enge kalam pangkha ba boy pui te chem kha tul ka te lo ta chan chu birth argument te ho historical Jesus sung sang vel khan mel hriat le khanin theology le history ashan na nature scope ashan na kan mu thim to nu khanin I ka tui pui le ta lo ta chu bang chon bo lo na to mystic hi chu ka visit je chuan philosophy for life hi chu en nge chi ani ta ni hi chu awesome to tin philosophy vibe te po om ta ka po ka cartoon din an soi ta cartoon bek te ta I awesome thiang berin angai nom em bok ta ni heng ho hi lo ni le ta se chuan chu bi piram panga ke mai na ka do thu sam ber chu philosophy of religion atang hem bul tan ni la ti fu ber a chan chu metaphysics epistemology ethics aesthetic kan ti te logic kan ti te I enge semantic lampang mo philosophy of language aron lut khom te kan ni hermeneutic kan ti song te kan aron lut khom vek existentialism kan ti te phenomenology kan ti te khangang movement te school te doctrine sang kha philosophy of religion na hian ron luang lut vek ani chuan ta tang chodin clear chhuale kha olasam hei ke chu ka bulton da shrim shrim ta I mizo atheist ho bulatanga injir kha kan iwang khan I hetarang hian konga olasam kati chumi pialam panga chon key thinker mo Aristotle ani emo Thales ani emo classical Indian attention karate ani emo Raman Ujjan ani emo neya kan ti te chuan I moderna Descartes David Hume te Leibniz te tin I contemporary anga chuani hei tun hate pon yang chu Alvin Plantinga te Peter Crift te muturan tam le ta ni chuani enge 20th at he kha chuani abikin analytical lampang a phe chuani an ther fur mai ta ni karnap te LJR te point te enge Frege te Russell te mo Wittgenstein te tam tuk sei sel ni lo chuwang chuan philosophy of religion atang hian ni bultan afu ka ti ta chuan John Hick kha chiari langin a bultan tur tam ponin a tha ka ti viau kha sei to gi science te psychology theology ar long lut philosophy of religion a hian
chuan ta tang chuanin aron luan lu na kan aron luang lut to sa chu aron luan chhona kha zon ol sam to ta ni chan chu concept hrang hrang aron om lo thei lo ta ta kha concept kha i lukul lampang atanga sars khanin thil kalphung kha i engi ain khai dia dan te a in an na te a in an na te kha mu thiam ol tin chumi pe lampanga manin up nge in upgrade nan in update nan ten in a them em ta chan chu NC na tanga contemporary thleng hianin philosophy of religion na an ron lu zela wangin i tun ma lo champion pui ta ka tun nuwa an lo i nge an lo hnial thale a khang te ni bang khanin entinan synthetic a priori te po hemi epistemology tana zonin kan a kha champion pui mo te ka lo ti thin ta i a nuwa philosophy of religion te kan i shet le nu khanin i logical positivist hote karnap te hoten i nge alo thei lo sia te kha han chiar thun tho le ta a ti epistemology te tang tar kha jong ka lo mungai me lo ta tin ka lo in high claim de bang te pon ding amaro chu philosophy of religion kha chain alo advance zia kha alang ka ti mai ke ma chuan chuan concept hrang hrang zirnan awesome ti to kha me chu philosophy chu concept chin rena mun ta chuan concept man hrang hrang chu philosophy of religion ar lut thei lo ta ne so tong khanin science te language te i psychology te khang ho jong jong kha lut khon ka tun lai po the neuroscience te pon ron parvul tak tak ta heng ho te tin theoretical physics ho te cosmology ho te an khi ta nom to ta khang ho po kha philosophy of religion na chuanin i enge an lo lut lo le thei lo ta ne en tin nan he tun hai te ponin son kerol te mo tur an tam em he philosophy of science te logic te linguistic te logic te kal phung khaman awesome abekin i argument formulate lo thei lo ta khang an formulation an man ko khan logic an mang lo thei lo ta so in logic zir te pho kha lo awesome te em ta ni hi enge proposition ni le ni lo te analytic an ni lo te synthetic an ni lo te khang jong jong kha enge argument structure te khang rules of inferences kan ti ho te kha i man awesome ka ti ke ma chuan heng ho hi ni ri phota se chuan heng ho hi ka le kha bun nei pdf ang ho khai ta soi tong khani mani khani ka phone hi anuar de ra ka re sita bang khana lo bo ve ka he chu drive ka da ho de chu on ya tam lu tuk lawa sum sari borvel chu ni mai the ai po claim mai the ka chiang to lo he Heidegger te anom ta a nge analytical lampang hi in mu tam zo ka ring ka tui zok awangin i Tarski te huai the te tin critical thinking he analytical philosophy content ta lampang po om ko ring he basic concept khu ang khu basic concept te argument yang khu khung ang ho khu atira ka injina thinin ta khung concept bo te ho atang khwan hei i mind chung chang te hi i tun hnaya i Daniel te tin Sam Harris te ho i thukal lam le ho lam i man ve thi tur ta na kong poi mon ta tin edger te pon an khel ta i edger hi ka hria solo chuani ka hria solo chang kan ti ati ra kan hret ang kha a tran mun kha ni lutuk lo wa top lampang kan in hi choin idealist em o ti the hin ta i philosophy of mind hi at enge expert na ni bok awang khan amaro chu kan hret tlang lon pui bera chu verificationism lampang kha ni a critical thinking te continental philosophy amar continental philosophy chu i ken to phenomenology hi dermot moran kha ta hi chonin kan ni ka hret chelawa apa ngai kha chonin ka phone file manager ha chu kan ni thin na kha kha lo en ulang em ni huja te Heidegger te enge man ul samatur tan ta a history of logic helai kan soi lo nga thil reng reng hi history and development hi i mu the chuan mu zela tha chan chu hlui de wa zuk cham reng ka om jiam lo i tam tak ho po hi modern philosophy an tang reng thina i enge a nu le lampang hi an bi lu tuk tol ngai lo ta hi a boi thak ka ti chuwang chuanin enge a thar the piang kha chu hei i enge contemporary ho hi kani ang ho hi i 2017 te 2015 borvel ten ding ka sia ka hre chiang tamang lo chuan hei gadamar te kan nei ta gadamar hengai nom ka tia jealous tun te hi thiam he pa hi maro chu enge i
nu hma su nu kan nga lo mai pawh Heidegger Heidegger philosophy heng hi dictionary ni ta Heidegger a concept bik sirchen na Sartre pawh ni thin na Wittgenstein te pawh ni thin na kana te he tapang e kana chu kan nei ni hi chuan history of logic te ta David Hume chu min inspired to berin ta kana hi chu German idealism ani wang hianin idealism lampang ani wang hianin kangai sang vak lo tu mak chu kangai sang thin na ma se idealism hi chu ka thenga thonga thok vak to lo chuan medieval philosophy te pawh tum ta he ta hian in du zawk awm chuan tikhuan lo chin cheu langin in englo in download ve mai ta ngai ordinary language te hi ta in GM Moore hi a buai ve a ta hianin a chan chu metaphysics kha nge a hlam chhe tap thei si lo lai vel he ngai nom du ka tin thil ka hria no ti lai hi technical a no le ordinary a no kan ti hi ti lai vel nge controversial issue vel chin felan tum nan ta chuan Peter Griff hi kangai sang tap ta he pai lo chiar na sata ulangin le ka bui som nga bor vel a ziak mo he pa hi tam rewa som pathum vel chu ka chiar to in ka hria tin a podcast so te hi ke en na sata nge ka thik lampanga thu sei te kha YouTube lampang en tur manga en ulang he pai kangai sang top Isua le Socrates te Buddha te tin Descartes le Socrates te ti gi bek na vel ta ka tui pui amo i thiam lutuk philosophy nge khangang ho i mannan kan ol something philosophy of language say philosophy of Jesus te pui ma ji thonia philosophy of language omleta tin mind perception religion Plato te postmodernism lampang ta tin point logical lampang heng ho hi logic lampang tin religious language te omleta a chuan Russell Carnap te Tversky hi ngai no he pa hi thiam ba se soi dong ngen di po hi su hun nga vak lawa the analysis of mind hi Russell he pa hi cheru langin who I am not a Christian ti po ka ngai no ma chuan Cambridge le Oxford lampang hi chu ni nge tha kamu te po kalo da ani hi kalo check hall heng ho ni zel ta se the Vienna Circle heng ho in ngai no ma Moritz te i tunge Gödel ate ma heng ho an ngai nam chuan Vienna Circle Wittgenstein hi chu hi be de nol ni he pai chu i ka tui puya bon ka te thiam ka te bok ta ka thil kher na zong po hi ama be chan deuh kin ka clear religion ni emo ethics ni emo metaphysics ni emo in kim mai hi ama ro chu i letter lampang hi chu ka trom lutuk lo ta i early kha prakatas ka du em ta tu na po hianin nge ka thil soidan le thil khiran ber po hin ta maro chu ama in adik lo e tin aron siam thalle maro adik lo ti ke ma chonin adik ka ti zo ka language kim te private language te ron khoile ta a thaviwa ma se ka lunga dum vak lo ma se engine ber pol su ni lo thei lo san chu ama hi enge ka idol top pani bang khan Wittgenstein do vekin to hi a he to lo tom zo ke Wittgenstein ni he ki thing karanga chuan tikhani indu zong chuan in lo download ve to me don ya